Cái video thlir tu te chỉ bài lệ rất ule cái video te mình lo like saka mình lo subscribe sak zel tu lệ mình lo share sak thin turin kan som hal bok chu ni sela tun kan video chuan kan Gmail account na kan date of birth diklo siam that dana kha kan soi do na ni ama saberin he kan phone akhanin Gmail ti he kan mo thina nga helai Gmail a hianin kan date of birth kha kan siam thadu ani chuan kan han lu tanga kan han lu chi kan tiang hian alo om don ta ne ti chuan helai chunglam dinglam kilsira kan Gmail account icon te maila kha alo lang ta ta hian kan chu click anga te chuan manage your Google account te hian kan han click lenga te chuan in tiang hian alo lang anga helai chung personal info ti ate hian kan lut lenga tiang khanin eta hianin kan Gmail account te le kan password ka tiang kha alo lang ta kan date of birth nen ti chon date of birth hian helai han kan han click anga ti khan kan date of birth chu lo lang ta ti chon he kan lo thlak thleng duai chuan pena lem oma te hianin kan chu click lenga tiang khanin helaya kan date of birth kha kan du duin kan thlak thleng anga kan du china kan chu click khan kan chu thlak thleng so to chuan helaya noi dinglam kel sira te hian update ti lo om ta ta hian update han kan chu lo tanga ti khanin kan Gmail account na kan date of birth ti lo kha and update ngal zel don ani clear to te ka video min lo thlir saka fain ka loma min lo thlir sak fo thin turin kan som bok chu ani lome